Chibai ule, tuna kan ngaihthlak tur Prisoner of Tehran hi Marina Nemat chanchin, Iran rama lung inrapthlak hmingthang Evin prison-a a tan lai chanchin a ni a, kan ngaihthlak hma hian thil han sawifiah lawk tur a awm a. He lehkhabu ziaktu Marina-i hian Evin lung inchhunga thil rapthlak tak tak a tawh te a sawi mek laiin lung in pawn lam chanchin a naupan lai emaw lung in a tan hmaa a chanchinah te min luh kualpui leh daih thin. A chhan chu a thil tawn leh tawrh mek te kha a taksa leh rilru in a zawh loh khawpa a rapthlak thin avangin inhnem nan a hun kal tawh hlimawm lamah a ngaihtuahna a tlanbo tir thin vang a ni. Chuvangin he chanchinah hian lung inchhung thim tak leh pawn lam nun hi a inlar chhawk chhen dawn a ni. Marina-i hian Western literature-a an hman uar em em trauma narrative rilru natna chanchin an ziah dan a hmang a, Mizote ngaihthlak thiam zawng a ni meuh lo. Eng pawh ni se, Marina-i rilru natna Trauma leh a tawt zia kan hriatthiam theih nan a lehkhabu ziaktu thiamna kalhmang a ni zawk tih hrethiam ila, a chanchin a sawi a taka kan chenpui theih nan uluk takin i lo ngaithla ang u. Persia thufing pakhat chuan Khawi hmunah pawh kal la, van rawng chu a ngai reng a ni, a ti thin a. Mahse, August ni 28 1991 a Toronto, Canada kan thlen ni chuan ka hriat chhan Iran ram van aiin Canada van chu a pawl mawi zawkin a zau zawk hle in ka hria a, ka pasal leh ka fapa kum hnih leh a chenve mi nen kan ni a. Ka u, mipa, kum 14 mi ka nih laia Canada rama min kalsantu kha kum 12 hnuah a vawi khat nan kan inhmu leh dawn a ni. A sam lo truak tanin lo tla deuh tawh mah se, feet ruk leh inches sarih a sang a nih miau avangin mipui zi hut hut karah pawh ka hmu thei nghal mai a ni. Kalna tur dang reng kan nei tawh loh hnuah Canada hian min lo tuam hlawm a. Ka hun kal tawh rapthlak tak chu theihnghilh a, ka pasal leh fapa te tana nun thar hman chu ka thil tum ber a ni ta. Nun thar chu kan din ve ta ngei a, ka pasalin hna tha tak a hmu a, fapa dang kan nei leh a, keipawhin motor khalh ka zir ve ta bawk a. Kum 2000 July thla a lo thlen meuh chuan Toronto khawpawn lah in lian tha tak, four bedroom house kan lei ve ta hial a. Canada mi pangngai, middle class te ang bawkin kawtzawla thil rawh hmin, barbecue te, kan fate swimming, soccer leh piano zirna hruai kual vel chu kan nitin hun hman dan a lo ni ve ta a. Mahse, chutiang taka nun nuam kan hman chhoh lai tak chuan mutmu tuah tha thei lovin ka awm ta tlat mai a. Khuma ka mut dawn apiangin ka hun kal tawh chuan min rawn tuam hlup hlup a, theihnghilh ka tum nasat poh leh min rawn luh chhuah hneh ting mai si a, a chhunna zanin ka buai phah ta a ni. A tawpah chuan ka at phah mai loh nan tlanchhiat san ai chuan hmachhawn mai chu a tha zawkin ka hre ta a, tichuan Tehran khawpuia Evin lung inrapthlak taka ka tan laia ka thil tawn te, Ngaihsakna, thi tura hremna, sentence to death, leh ka tawrhna zawng zawng te chu lehkha ka ziak chhuak tan ta a. Ka thuziah chhiar hmasa bertu chu ka pasal a ni. Kan inneihna kum 17 lai lo ni tawh mah se, lung ina ka awm dan chanchin kimchang hi a la hre bik lo va. Ka lehkhabu chu khum hnuaiah dahin ni thum chhung ngawt chu a khawih ngam lo hial a ni. A chhiar zawh chuan Engvangin nge a hma khan min hrilh loh tiin min zawt a, ka hrilh theih loh avangin ngaihdam ka dil a, ani pawhin min lo zawt ngai lo zawk chu pawi tiin ngaihdam min dil let ta hial a ni. Thudik sawi chhuah chungchanga rinhlelhna ka lo neih ve thin te chu kum 2005 nipui lai khan a bo vek a, zanriah eikhawmna hmun pakhatah Iran nupa pakhat kan tawng hlauh mai a, Kan titi tui hle a, hun a lo liam deuh chuan a nupui zawk Perisa chuan ka lehkhabu ziah mek chanchin chu min zawt ta a. Kum 16 ka nih laiin man ka ni a, kum hnih chhung political prisoner angin Evin lung inah ka tang a, chu mi chanchin chu ka ziak mek a ni tiin ka chhang a. Chu thu a hriat rual chuan Perisai hmel chu a rawn dang lap mai a, ani pawh chu Evin lung inah thla engemaw zat a lo tang ve tawh thin chu lo niin Perisai chuan lung ina a tan lai chanchin midang hnena a sawi chhuah vawi khatna a nih thu min hrilh a, tumahin an sawi chhuak ngai lo a ti hial a. Chu ngawih tlatna chu kei pawhin kum 20 chuang ka lo tuar tawh a ni. Evin lung in atanga ka chhuah khan ka chhungten eng thil nge ka chungah thleng tih min zawt ngam ngai lo va, nula thianghlim lung in tang ngai lo ang maia ka nun hman theih nan ka thil tawn rap thlak tak te chu min haider sak tlat thin. Perisa-i nen chuan kan thil tawn te sawiin vawi engemaw zat phone in kan inbia a, mahse hun a lo liam deuh chuan a nat thar leh thin em avangin hre reng duh lovin min biak zui a duh ta lo a, ka hrethiam em em a ni. Perisa-i chuan a chanchin rapthlak tak chu theihnghilh a thlang a, kei erawh chuan hriat reng leh puan zar ka thlang ta thung a ni. January ni 15, 1982 zan dar kua vel a ni a, kum 16 chauh ka la ni. Chumi ni chu vote ka ti hle a, zanah chuan ka nu leh pa te hriat lovin bathlarah inbual turin ka lut a, tui ka herh haw chiah tihah kawngkhar an rawn kik a, ka chhungril a khur der mai. Zan dar kua a kawngka rawn kik chu thil tha a ni dawn lo tih ka hria. Ka nu in min rawn koh takah chuan ka chhuak a, kawngkhar bulah chuan ralthuam famkim nena inthuam Revolutionary Guard pahnih an lo ding reng mai a. Pakhat chuan silaiin min tin nghal a, ka pindan awmna min zawtin ka lehkhabu Western Novels thenkhat chu finfiahna atan tiin an la a, Pawi ka khawih loh thu ka sawi chuan i thiam leh thiam loh thu zawt tur che ni lovin man tur che a lo kal kan ni an ti hmak a. Chador, Muslim hmeichhe inthuamna ha turin min ti a, Kristian ka nih thu ka sawi chuan scarf tal khum turin min hrilh ta a. Evin lung inah min hruai dawn tih an sawi chuan ka nu leh pa te chu an mang ang hle a, ka pa meuh pawh a mittui a tla hial a ni. Car chhungah chuan ka mit an tuam a, a khat tawkin zawhna dik taka ka chhan loh chuan Evin lung inah ngaihsakna rapthlak tak ka tawrh tur thuin min vo reng bawk a. Lung in kan thlen chuan room pakhatah min hruai lut a, nasa takin min dawp tan ta a. Min dawptu Alia chuan aw dam tak, mahse hlauhawm ru tak siin zawhna min zawt a. Kan school-a ka zirlai puite Communist thlawptu an awm leh awm loh leh sawrkar dodaltu ka nih leh nih loh min zawt a ni. Zirlaite hnenah sawrkar dodal zawngin thuziak ka theh darh thin tih an hriat thu a sawi bawk. A chhan chu kan Principal Khanum Mahmudi chu Revolutionary Guard a ni a. Hming list a theh lut tih ka hria a ni. Sarzadik ka thiannu pakhat, Communist pawl a tel, Fadeyan E. Khal awmna min zawt a, ka hriat loh thu ka sawi pawhin an awi duh lo. Thudik ka sawi lo a nih chuan Brother Hamet-a a thinrim dawn thu leh ka tuar dawn thuin min vo a, pindan dangah chuan mipa pakhat na tuar ṭe thawm ka hre thei a. An sawisa thawmte chu a rapthlak hle a ni. A tawpah, min mantute chuan hming ziahna list ka pek duh loh avang leh Sarzati awmna ka sawi theih loh avangin min vuak an tum ta a. Hamet-a chuan khumah min phuar bet a, Electric hruihrual, cable, in i ke phah ka vaw dawn, a ti a. Vuak vawi khatna Na rapthlak tak a ni. Ka thinlung a puak keh dawnin ka hria a, ṭe chhuak tur pawhin thawk ka la hlei thei lo. Vuak vawi thumna na chuan min fan chhuak a, aw rawl tawpin Hail Mary tiin ka ṭawngṭai ta hial a. Vuak sawmna, Pathian hnenah he natna aṭanga min chhan chhuak turin ka ngen a, mahse an vaw zel a. Vawi 60 an vuak hnu chuan ka chhiar zawm thei tawh lo. Sarzati khawiah nge awm tiin min zawt sek a, ka hriat loh thu bawk ka sawi leh thin. Min vuak an ban chuan ka ke chu a senin a duk chur a, a vung nasa hle bawk. Alia chuan thu dik sawi turin min thlemin Khanum Mahmudi hnen atangin zirlai hming list an neih vek thu a sawi tawh a. Ka thuruk zep tlat chuan ka thiante a chhan dawn chuang loh thu min hrilh bawk. Bathroom-a ka luh dawnin min vuakna na lutuk avang chuan ka tlu a, ka lu ka sawh ta a, ka harh leh chuan khumah ka lo mu a, doctor-in min lo en mek a, Chu mi hnuah pindan te tak te, tukverh pakhat pawh awm lohnaah min khung a, blanket chhe tak, hmuar rim nam zet chu min sintir a, doctor chuan damdawi injection min pe a, ka mit chhingin ka naupan laia ka pi khuma thlamuang taka ka mut thin lai te chu ka ngaihtuah let vawng vawng a ni. Kum sarih ka nih lai August 1972 a ni a, zing hma takah ka nu beauty salon a kimki chial leh thawm dim taka awm chu nuam ka ti thin. Nikhat chu ka nu thil dah that, meizial vap bawm, crystal ashtray mawi tak mai chu ka khawih a, chhuatah ka thlauh keh palh ta hlauh mai a. Hlau lutukin ka khum hnuaiah ka biru nghal a, Mak tak maiin ka pi, ka pa nu, Babu ka tia ka koh thin chuan min chhan nan dawt sawiin ama tih keh a nih thu chu ka nu a hrilh ta hlauh a. Dawt sawi te chu hrem hunah an kal thin tih a min hrilhtu ka pi ngeiin min chhan nan dawt a sawi chu mak ka ti hle a, mahse ka him phah ta a ni. Ka pi chu kan inchhungkhur enkawltu ber a ni a, chawhmeh bazar leh thil dang engkim a ti thin. Ka nu erawh chu nilengin a salon-ah a buai a, ka pa in inhnuaiah lam zirna a hawng thung. Khatih hun lai hrah a lal lai kha chuan sakhaw thilah zalenna a la awm a, hmeichhia te pawn an duh dan danin an inthuam thei a ni. Sunday apiangin ka pi chuan Russian Orthodox Church-ah min hruai ziah a, nikhat chu ka pi thiannu kan tlawh a, chuta tang chuan vantirhkoh A ngil lem mawi tak ka dawng a, ka thil tihsual tur min dang a, kan thinlunga thu rawn sawi thintu chu vantirhkoh min vengtu a nih thu min hrilh bawk a ni. Nikhat chu park-ah ka awm laiin ka pi chuan ka hming ni lovin Tamara tiin min ko palh hlauh a, chutah chuan a fanu Russia rama pasal neia awm ta Sa'a Secret Police ten an biak pawh an phalsak tak loh Tamara-i chanchin chu min hrilh ta a. Russian Revolution laia a thil tawn rapthlak tak te a sawi chhuah chuan a awmdan a dik lo tan tih ka hrethiam nghal a. In kan thlen hnu lawkah a dam lo zui a, khumah a mu ta reng a ni. A thih hmain liver cancer chuan a ei chhe hneh tawh hle a, a chanchin a ziahna bawm rangkachak rawng chu min pein Tha taka vawng tha tur leh huaisen taka awm turin min chah a, thihna hi khawvel danga Pathian hmel kan hmuhna tura kawngka kan hawnna a ni tiin min thlamuan a, kar hnih chhung ni khawhre lova awm hnuah min boralsan ta a ni. Ka pi thihna chuan min dengna em em a, khum hnuaia biruin Ka vantirhkoh lem chu kengin tap chungin Hail Mary chhamin ka tawngtai ta mawlh mawlh a. Chutih lai chuan ka khum hnuai thim takah chuan eng a rawn lut a, tlangval hmeltha leh mitmeng mawi tak hi a rawn lang ta a. Puan var fual a ha a, a hming ka zawh chuan thihna vantirhkoh Angel of Death a nih thu min hrilh a, mahse hlauhawm leh rapthlak a ni lo. Ka pi kha tha takin Pathian hnen a thlenpui thu leh ka pi chu a hlim tawh hle tih min hrilh a, thlamuang takin min kuah a, a ang chhungah chuan sava, van theng renga zalen taka thlawk kual ang maiin ka thla a muang a ni. A tuk zinga ka harh chuan khumah ka lo mu a, chu vantirhkoh chu a lo awm tawh lo. Ka dar ding lam na zawk avangin tui lo taka ka mutna atangin ka harh chhuak a, Hamed-a chuan tuiin min lo theh harh hi a lo ni a, khawiah emaw kal turin min pawt tho a, I thiante, i chhanhim tum te kha man turin kan kal dawn a ni, a ti a. An hming ka ziah duh loh te kha an lo hre vek tawh a, kan school principal-in a pe tih a chiang hle. Car-ah min hruai lut a, ka mit an tuam a. Ka sikul kalpui thin te in lam panin kan tlan ta a, ka thiannu Minu-i te in kan thlen chuan Hamid-a chuan lehkha phek min hmuh tir a, chu mi phek ah chuan ka sikul thian te hming 30 lai a lo inziak a, zan inah kan man vek thei lo ang, mahse ni thum chhungin kan man kim vek ang a ti a, Minu-i chu an man a, car pakhatah min chuan tir a, a hmel atang chuan a hlau hle tih ka hria. Hamid-a chuan Minui hnenah thudik a sawi loh chuan ka tawrh ang hi a tawrh ve tur thuin a vo nghal bawk a. Ka thiante pali lai chu chu mi zan chuan an man ta a ni. Lung in kan thlen leh hnuah a vawh em avanga khur hlawk hlawk chungin kawt zawlah min kalpui a, tui hal leh chauh lutuk avangin vur chhuata awm chu ka liak hial a. Hamid-a chuan. Min phih tho lawp a, kal tha turin min vo a ni. A tawpah ban pali inphunna hmun pakhatah min dintir ta a, chu chu intihhlumna, execution, hmun a ni. Kan ruala awm tang dangte nen chuan ban bulah min dintir a, hmeichhe pakhat chu thih hlavin a tlanchhia a. Mahse, Hameta te chuan silaiin an kap thlu nghal a, a thi ta nghal a ni. Banah min phuar bet a, Hameta te chuan silaiin min tin ta thap mai. Ka thih hun tur nghakin ka mit ka chhing a, Hail Mary tiin ka tawngtai a. Silai puak ri ka hriat hmain car pakhat chak takin a rawn tlan a, Alia a rawn lang hlawl mai. Hameta hnenah lehkha pakhat a pe a, Hameta pawh chuan a remti tih hriat nan a lu a bu a. Alia chuan ban atanga min phelhin Thapui chhuah a ka lo dan ve chang chang na pawh ngai pawimawh lovin a car ah min pawm lut a, tichuan min tlan chhuahpui ta a ni. Silai puak ri chu ka hre zui nghal a, ka harh leh chuan cell pakhat ah ka lo mu a, Alia chu ka bulah a lo thu reng a, engvanga min chhan chhuak nge a nih ka zawh chuan a pa thian tha tak sawrkar thuneitu sang ber Ayatollah Khomeini hnenah kalin ka thihna tur tih hniam sak turin a va ngen hial a lo ni. Mahse kei chuan thih ka duh zawk thu leh min chhanhimtu ka mamawh loh thu ka sawi a. Alia chuan min hmangaih hmel takin min en a, mahse ka haw ngawih ngawih a ni. Eitur min rawn pek tir a, min chhuahsan hnuah ka thiante tan ka tawngtai zui ta a. Hun rei lo te liam ta a, kawtzawl a infiam thin naupang mai kha Tunah chuan political prisoner ka lo ni ta der mai. Ka naupan lai chuan primary school ka kalna hi kan in atanga ke a kalin minute sawm chauh a ni a, Zoroastrian school a ni. Nitin hian school banah ka thiannu Sarai nen kan inthen a, keimahin in ka thleng leh mai thin. Ka nu beauty salon ah ka kal theih thin loh avangin inchhungah thawmdim thei ang berin ka khawsa thin. Ka nu hi nu hmeltha tak, Thinchhe ve deuh mai a ni a, a thin ka tih rim chuan ka pindan kawtthler lan theihna bathlarah min kalhkhum thin a ni. Nikhat chu bathlarah rei tak kalhkhum ka nih hnuah ka tuar thei tawh lo va, mipui vei vak hmuh turin clothes pin, puanzar tawnna pin ka thlauh a, kawngka rawn kik turin ka theih ang angin ka ngen thin. Nu pakhatin kawngka a rawn kik a, Ka nu a biak hnu chuan ka nu chu a thinrim hle a, min vaw dawn emaw ka tih laiin ka kalsan dawn che, ka haw lutuk che tiin chhuah a tum ta mai a. Hlau lutukin a ke ah ka pawt a, ka intiam e, thu ka awi tawh ang tiin ka chap a. Chu mi hnu atang chuan ka nu a chhuah hlanin lehkhabu chhiar chu ka ching ta a ni. Ka lehkhabu ngainat tak te chu school library ah chhiar tur a awm tawh loh avangin lehkhabu chhiar tur dang ka zawng a, ka chocolate man khawl sa hmangin second hand lehkhabu dawr pakhatah ka kal ta a, chu dawr chu lehkhabu in a khat vek a, thim deuh khap mahse paper rim tui tak rim a nam a ni. Dawr neitu chu putar Armenian pa Albert-a a ni a, ka pawisa neih chhun Fort Thomas hmang chuan The Lion, The Witch and the Wardrobe tih lehkhabu min leitir a, a hnuah pawh ka pencil box leh thil dang hralhin chu pawisa zawng zawng chuan lehkhabu ka lei thin. Mahse, Pu Albert chuan pawisa la tawh lovin ka chhiar zawh hnua pe let leh turin min hawhtir thin a ni. Kum thum chhung chu Pu Albert-a lehkhabu dawr chu ka tan hmun nuam ber leh tlawh chak awm ber a ni ta a. Christmas a lo thlen phei chuan The Narnia Collection leh pencil box mawi tak min pe hial a ni. Kum 12 ka tlin hnuin vawi khat chu nipui ni chhuak eng mawi hnuaiah Little Women lehkhabu pe let turin dawrah ka kal a, mahse dawr chu a lo ruak vek tawh mai a. Pu Albert-a chu bawm chungah lungngaih hmel takin a lo thu a, a lehkhabu zawng zawng chu a hralh tawh thu leh a nupui dam loh avangin an fapa te awmna America-ah a pem dawn thu min hrilh a, a lehkhabu ka ngainat zawng te erawh chu min lo dah that sak thung a ni. Pu Albert-a chuan, Ka tan chuan ka fanu ang chiah i ni a, ka ngai dawn hle mai che, tiin a mittui a hru a, Kei pawhin nghet takin ka kuah a, America-a pem chu thihna anga inthen hlenna rapthlak a ni tiin ka ngaihtuah a, ka tap vawng vawng a ni. Chicken soup tui tak tep chap chap chunga ka harh chuan Khawvel chu chhum chhah tak zing ang maiin a fiah lo ruai a, tawngthawm ka hriat chu min rawn chhan chhuaktu Alia aw ngei a ni tih ka hria. Ni khaw hre lova ka awm chhungin min lo enkawl a lo ni. Alia chuan Evin lung inchhunga hmeichhe dahkhawmna a hmingah 246 an tih pindanah min sawn dawn thu leh chutah chuan ka thiante pawh an awm thu min hrilh a. A thiannu duty guard Sister Mary hnenah min ngaihven turin a chah dawn thu a sawi bawk. Dam chhunga lung intang tur life sentence ka ni tak tak em? tiin ka zawt a. Ali-a chuan lungngai hmel taka kiai deuh suk chungin a lu a bu a. Min chhanhim theih nan intihhlumna, execution, atanga dam chhung lung intang tura min thlak sak chu Lawm a hnekin ka tap chhuak a, chu intihhlumna hmuna thih chu damchhung lung intan aiin a tha zawk daih si a. Chu mi hnuah hmeichhe tang za rual zet chu mit tuam chungin 246 lam pan chuan min hruai phei ta a. Sister Mary nen kan inhmelhriat hnuah pindan, room, number sarihah min dah ta a ni. Pindan number sarihah min hruai luttu hi a hming chu Soheila-i a ni a. He building hi hmeichhe awmkhawmna, Women's Dorm, a nih avangin kan hijab pawh kan phelh thei tawh a ni. Pindan number sarih chu a fel faiin a fai hle a, chutah chuan hmeichhia kum 60 rual vel 50 lai an lo awmkhawm a. Ka chau lutuk chu chhuatah ka tlu tawp a, chutih lai tak chuan ka aw hriat than deuh hian Marina tiin min rawn ko va, ka han en chu Ka theihnghilh theih tawh loh ka thiannu Sarah-i ngei a ni. Kan inhmu thut chu kan inkuah vawng vawng a, Sarah-i chuan ka chalah marker dumin ka hming a inziak tih min hrilh a, engtin nge a awm theih ka hre hauh lo. Sarah-i nen chuan kan chhungte chanchin leh kan tawrh dan kan inhrilh tawn a, an man zana a unaupa Cyrus-a an ngaihsak lai video an entir thu leh Cyrus-a'n a thiante hming a sawi duh loh avangin amah Sarai an vuak tel ve thu a sawi a. Na a tuar theih tawh loh avangin ka hming Marina pawh a sawi chhuah phah hial thu tap chungin min hrilh a ni. Kei erawh chuan ka dem hauh lo. Hamet-a khan min vaw rei deuh phei se chuan a duh duh hming ka phuah chawp hial ta ve ang. Gita-i i hmu em? tiin ka zawt a, Sarai chuan lungchhe takin Hamet-a khan Gita-i hi nizanah an that tawh tih min hrilh a ni. Cyrus-a'n a thiante hming a sawi loh chuan Gita-i ang bawkin thah a ni ve ang a ti a. Gita-i khan thiante hming lo sawi ta se a la dam tur a nia tiin a sawi chhuak a. Gita-i chu a thi tak tak a maw? Chu thu ka hriat rual chuan ka chhungrilah hian aw pakhatin, Gitai kha thi tawh a, nang chu i la dam si, nang pawh hi nung tlak i ni lo, tiin min rawn hrilh nawn tluk tluk a. Kum thum leh a chanve liam ta, nipui laia Gitai nena kan intawn tan dan te kha ka mitthla a rawn lang ta uar uar a. Ka pian kum chiahin ka nu leh pa chuan Caspian tuipui, Caspian Sea, ka makhawte tak te, Gazian-ah chawlh hman nan in, cottage, te fel tak an lei a. He hmun hi hmun reh tak leh hnim hring mawi tak te hmuh theihna a ni a. Khatih hun lai kha chuan Caspian tuipui kama inneih chu mi hausa nihna lantirtu ni mah se, ka chhungte chu mi hausa an ni lo. Ka pa khan Tehran-a inlei aiin Iran hmar lam thlamuanna leh mawina kha a duh zawkin cottage lei chu a thlang ta zawk a ni. Mahse pawisa a neih tawk loh avangin a thianpa pakhat Uncle Partev-a nen inṭawmin an lei a. Mahse a thianpa chu a buai theih em avangin a hmun hi kan chang deuh ber thin. Summer apiangin ka nu nen thla hnih chhung chawlh hmangin kan awm thin a. Kan kawtah chuan ka pi min zirtir angin nitina Pathian bia a kan tawngtaina prayer rock kan tih lungpui hlui tawh tak hi a awm a. Chu kan tawngtaina lungpui bulah chuan tuipui phone hmu thei angin ka mitthla thin a ni. Kum 10 ka niin ka nu u chiah. Aunty Zenia-i chuan kan in atanga hla vak lovah cottage a lo lei ve leh a. Aunty Zenia-i fanu Mary te nupa chuan an lo hmang tangkai hle a, nitin kan tlawh thin. Nula leh tlangval ho inhmuhkhawmna hmuna ka len kual tumin ka school kalpui Gita-i chu ka tawng a, Ramina te leh Neda-i te nen kan inhmelhriat phah a ni. Nedai piancham, birthday, lawm zanin mipa pakhat ka tawng a. Tuipuia ka chen dawn laiin a mit a lo hup a, min ngaihtuah hmel takin zanlaia tuipuia cheng lo turin min lo khap a ni. A hmel chu tha tak a ni a, a hming chu Aras a ni. A hnu deuhah cycle-a ka tlukna hliam min buaipui a, an inah min hruai lut a. A pi Irena-i chu Russian hmeichhia a ni a, ka pi ang maia Russian tawng ka thiampui a nih avangin ka ngaina nghal em em a. Aras chu kum 18 mi Muslim a ni a, pheng lawng tum thiam tak a ni. Kei pawhin kan tawngtaina hmun prayer rock chu ka hmuh ve a, kan pahnih hian sakhaw hrang ni mah ila min ngaihsak hle a, kan inngaizawng chho ta a ni. Aras hian Shah dodalna Revolution chungchang min hrilh fo thin a, Ayatollah Khomeini chu sawrkhar thlak danglam theitu ni turin a beisei hle a ni. Nipui chawlh a zawh dawnin Arash-a nen Tehran-a inhmu leh turin kan inthlah a, mahse kan inhmuh ni tur a lo thlen chuan a rawn lang ta lo va. A nau a rama ka biak chuan Jaleh Square-a sah dodalna lungawi lohna lantirnaa silai a puah thu leh Chu mi hnu atang chuan a rasa chu a chin hriat lovin a bo ta vang vang a ni tih min hrilh a ni. A rasa te inah ka va kal a, a pindanah chuan lehkha a lo hnuchhiah a, chu lehkha ah chuan sawrkhar dik lohna laka tan la tur a nih thu te, a thih pawha ngaidam turin min lo chah a lo ni. A nu leh pa te mang ang hmel leh tap thawm te leh thil thleng avang chuan hreawm ti takin ka awm a, ka thil tawn chu engtin nge a tawp ang tih pawh hriat theih a ni ta lo a ni. 246 pindana ka awm zan hmasa ber a ni a, Sarai chuan tuilum kan hman theih hun a nih thu min hrilh a, kar hnih dan velah darkar hnih emaw chauh tuilum kan nei thin a, zing dar hnihah minute sawm theuh inbual theihna hun kan nei a ni. Pindan chhungah chuan kan tam em avangin bathlarah kan mu tlar put a, hra a hun laia tang 50 vel chauh awm thinnaah tunah chuan 150 lai kan awm ta. Blanket pathum ka dawng a, pakhat chu ka phah a, pakhat lukhamin pakhat sin atan ka hmang a ni. Zingkara vuzaw namaz hma intihfai an neih laiin Suheilai chuan tawngtai turin min kai tho a, Kristian ka nih thu ka sawi chuan mak a ti hle a. Kristian hmeichhia Evin lungina a hmuh vawikhatna a nih thu a sawi. Evin lunginah hian thil kalphung dan khauh tak tak a awm a, tukthuanah thingpui leh chhang sen kan ei a, mahse thungpuiah chuan camphor an pawlh thin. Camphor hian hmeichhe thi neih a tih tawp theih avang leh thi neih huna hman tur sanitary pads vela sorkarin insianso a duh loh avangin an pawlh thin a ni. Chhun leh zanah chaw emaw chhang emaw chauh kan ei a, vawi khat tal sa kan hmuh fuh chuan kan vannei kan inti hle thin. Kan pindanah hian kum 20 mi Tarane-i a awm ve a. Quran a chhiar lai chuan a tap ziah thin. Nitin chu pindanah chuan ka thil tawn te, Evin a thil thleng rapthlak tak tak che chu theihnghilh theih loin a cham reng a. Ka thihna tura an buatsaih atanga Alian min chhan chhuah dan chu ka thiannu hnenah ka hrilh a. Tarane-i chuan ka chala ka hming inziak awmzia chu a hriat thu min hrilh a, amah pawh an dawp laiin mi thi tawh te ruang bulah hruai a nih thu a sawi a. Thi tawh te chalah mipa pakhat Mehran Kabiri tih inziak a hmuh thu min hrilh bawk. Chutah chiah chuan ka chala hming an ziah chhan chu min thah hnua ka ruang an hriat hran theih nan a lo ni tih ka hre chhuak ta a ni. Tarane-i chuan nula thianghlim sawrkhar dodaltute chu an thah hmain vanram an kal loh nan tiin guard ten an pawngsual hmasa thin tih a sawi bawk. Min that dawn a nih pawhin Min pawng sual lo se ka duh a ni, tiin a sawi hial a ni. Zan khat chu silai puak ri in min ti harh a, pawn lama silai puak ri chuan pawi sawi lo, sawrkhar dodaltute an that leh ta tih a entir a ni. Sarai chuan a unaupa Cyrus-a a ngaihtuah lutuk chu a tap chhuak ta hlawp hlawp a. Thawm dim tura kan hrilh pawhin a theih loh, nikhaw hre lo ang maiin a intina tan ta a, amah leh amah a inhnek a, Hmeichhe pali pawhin kan dang thei lo. Sister Mary te an rawn tlan lut a, nurse in damdawiin a chiu a, a muhil ta a. Hospital lamah an hruai a, a ban chu a uai hnuang a, a thih loh nan Pathian hnenah ka tawngtai ta mawlh mawlh a. A rasa chu kan lo la nghak fan a. Mahse a lo haw tawh dawn lo tih kan hria. Shah sorkar hlui khan a dinhmun humhim tumin theihtawp a chhuah a, mahse dodalna leh lungawi lohna lantirna a pung zel si. Thlasik vawt tak hnuaiah pawh ni se hmun tinah zirlaite pawh tiamin mipui pungkhawm an tam hle a, kawngpuiah tyre, motor ke an hal a, sah chu thi sela Khomeini chu dam reng rawh se tih thuziak te an tar a ni. Sorkar hnathawk lian thenkhat an tlanchhia a, school te an khar a, sorkar in sipai pawl, military, hmangin hmeh mih tum thin mah se, sipai ten mi an kah duh tlat loh avang te leh sah thlah theihna a tlak hniam zel avangin January ni 16 1974 khan sah chu a tlan chhe ta a, Ayatollah Khomeini chu ram hruaitu ni turin a rawn let ta a ni. Sorkar thar a din hnu pawhin that lam aiin buaina a pung tulh tulh a, sah hun laia Secret Police Savak lo ni thin te chu manin an that hmiah hmiah a, lam, dance, chu sual a chhiar a nih tak avangin ka pa pawhin a hna a chan phah ta a ni. Kan school pawh an hawng leh tawh a, mahse kan principal hlui chu an that niin an sawi a, a aiah kum sawm pakawmi thuawi taka inthuam thin chador ha a rawn ni a, thukho leh khirh tak tak a siam tan ta a ni. Zirlaite zingah pawh sorkar chunga lungawi lo pawl Marxist leh Mojahedin an pung a, heng ho pawh hi Khomeini a sorkar dodaltu, opposition, an ni a. Ka thiannu Gita-i chu Fadayan-e Khalq Party, Communist-ah a tel a, Sarai unaupa Cyrus-a erawh Mojahedin-ah a tel thung a ni. November thla a lo nih meuh chuan Khomeini chuan America dodal turin mipui a fuih a, zirlaiten American Embassy an luh chhuah a, mi 52 lai manin America rama inenkawl a awm mek sah chu an rawn thawn kir an phut a, hetiang buaina lian tak mai hi ka hriatthiam zawng a ni lo. Evin lungina tantir ka nih hnu lawkah chhungte nen inhmuh phalsak kan ni tih ka hria a, pindanah hming in ang apiang min ko khawm a, mittuam vek turin thu min pe a, a hnu rei vak loah mittuam chu kan phelh a, pindan chhungah darthlalang chhah pui pui kar atangin ka nu leh pa hmel ka hmu thei ta a ni. Pindan chhungah chuan vengtu sipai an khat vek a, darthlalang kar atanga inbiak theihna phone reng a awm lo. Ka nu chuan black manchu fual tak, chador ang deuh a ha a, lung in Evin kal nan liau liau va a lei a ni tih ka hria. Tawngka inbiak theih loh avangin kan hmui phun chhiarin kan inbia a, an ngaihtuah theuh che a, tawngtaina an rawn thawn tih ka chhiar thei a ni. Hmuh nuam min tiin min la thlak hlelh hmel hle a, keipuiin ka la hmangaih reng thu leh ka theihtawpa chang turin ka intiam a, hun a tawp ta a ni. A tukah thil thawn hrang hrang kan dawng a, chu chu ka hmang tangkai hle. Sarai chu hmuh tur a awm lo va, rei vak lo hnuah ka va zawng chhuak a, a unaupa Cyrus-a a thih thu kan hriat atang khan a lungngai em em a, Pindan chhung kil khatah a bi ru a, ka va hmuh chuan lehkhabu hlui leh ink, pen tui te a lo ru chhuak a, a banah leh taksa pumpuiah thu a lo ziak khat tlat a, tui luma intihfai tak ngial pawh a duh lo va, a thuziak tih reh a hlau a ni. A tawpah ka hnem a, Sister Mary hnenah pena a thuziak pawh zep lovin a dilin ka dilsak ta hial a ni. Sarai a inbual fai hnu chuan a taksa ah lehkhabu kan ziak dawn emaw tih theih khawpin kan ziak tha leh ta a ni. Thla thum vel ka awm hnuah Sister Mary'n pindan danga min koh thu a sawi a, chu chu Hamet-a hnenah a lo ni. Hamet-a chu a hlauhawmin a vawt raih reng a, I thih hun atanga tlan chhuak ta kha i ni mial lo maw? Midang thi ta te kha i ngaihtuah chhuak ngai em? tiin min khei salh a. Ka tawng dawn lai takin Alia thianpa Muhammad-a tih hmingpu chuan min rawn chhan a, Hamed-a hnen atangin min rawn hruai let ta hlauh a ni. Sister Mary khan thil thleng chu Muhammad-a a lo va hrilh a lo ni. Hamed-a laka min chhan chhuaktu Muhammad-a chauh ni lovin Sister Musome, American Embassy tlawhtu zinga pakhat pawh a lo ni a, anmahni avanga him ta ka ni tih ka hre chhuak a ni. Kum 17 ka tlin pian cham lawm nan Taraneh-i te ho chuan thei leh chhangin min lawmsak ve a. Thiante dangin thutna thar te min pek belh bawk a ni. Kum 1980 tir lamah Abul Hassan Banisar te chu Iran rama President thlantlin hmasak ber a rawn ni a. Democracy dik tak a thlen beiseina a san hle laiin thil erawh a chhe lam zawngin a kal chho ta tlat mai. Sorkar phut angin hmeichhia te chu hmai khuhna, hijab, an inbel ngei ngei a ngai a, make-up hman leh rimtui inhnawih te chu satanic tia puh an ni. Kha mi hun laia kan mathematics zirtirtu chu Revolutionary Guard atanga rawn kal a ni a, lehkha zirtir lam aiin Islamic sawrkhar that zia leh Khomeini ropui zia a sawi tam zawk a, chu chu ka ngaihtheih loh avangin class ka chhuahsan a, zirlai dang 90% zetin min rawn zui chhuak a, Chawlh lawk kan puang chu a ni ta der mai. Sawrkhar thuneitute hnena thlenah min vo tak hnuah class ka zawm leh ta chauh a ni. Chu mi hnu deuhah chuan kan chemistry zirtirtu hlui Khamon Bahmati chuan sawrkharin a man theihna tur hming list, arrest list-ah ka hming a chuang ve tih min hrilh a. Canada ram emaw a tlanchhe turin min ti hial a ni. Mahse, ka chhungte pawisa neih dan ngaihtuahin ka tlanchhiat theih ka ring lo. September 1980-ah Iran leh Iraq indo a inṭan a, Tehran khawpuiah pawh bomb a tla hial a ni. Zirlaiten dodalna kan neihnaah sipai, Revolutionary Guard, ten min rawn kap thuai thuai a. Ka bul lawka mipa pakhat thi mek ka hmuh chuan a rasa boral dan te ka ngaihtuah chhuak a, hreawm ka ti lutuk chu in ka thlenin mutthilhna damdawi tam tak ei a, intihhlum ka tum ta hial a ni. Mahse thihna chu tlanchhiatna tur a ni lo tih hriain theihtawp chhuah a sorkar dodal turin huaisenna ka nei thar leh ta zawk a. School-ah school newspaper hmangin sorkar dik lohna ka ziak a, principal nen pawh kan inkhak deuh rap rap thin. Sakhaw thilah sorkar a khauh tak em avangin Islamic religion class kal kan ngaih loh nan Catholic Church pakhatah inziak lutin sakhaw thil ka va zir thin a, pindan reh ruih a chhunga tawngtaina hmun leh Virgin Mary thlalak hmaah chuan thlamuanna ka zawng thin a ni. May ni khat, 1982 chawhnu her a ni a, loudspeaker atangin Taraneh-i leh hmeichhe dang panga te hming an rawn lam a, pindan chhung chu a reh nghal thuap mai. Hmeichhe panga dang te chu thi tura hremna hma bak, death sentence, an ni tih kan hre theuh a, mahse Taraneh-i pawhin Thihna a hmachhawn ve dawn tih chu keimah chauhin ka hria. Nitina a tih thin ang bawkin Taraneh-i chu kil khatah thuin Quran a lo chhiar mek a, kan pindan atanga koh awm chhun a ni a, mak tiin kan en thap hlawm a, ani erawh chuan engmah thleng lo ang maiin hahdam takin a ding chhuak a, va pan hnaih ka tum chu min enin a lu min lo thin khum a, a bungraw awm chhun. A bag te leh a lian zawk chu la in ka kutah min rawn hlan a, thil tam tak ka nei lo tih i hriat kha, heng te hi ka nu leh pa hnen a thlen theih dan tur tha tak lo ngaihtuah rawh aw tiin min chah a. Mittui tling piau chungin ka lu chu ka bu nghat a, a chadawr inbelin kawngka ah chuan min chhuahsan ta a ni. Ka thiannu chu thihna hmachhawn turin a kal liam ta tih ka chhungrilah hian ka hrechiang em em a. Ka hrawk thip hlur khawpa ringa ṭe chhuakin emaw, ka lu ruh a keh thlengin bangah ka lu tauh pawh ni ila, a nunna chu ka chhanhim thei dawn chuang lo tih ka hria. Terene-i bag pahnih chu pawmin ka khupin min zawh loh thlengin pindan laihawlah chuan ka ding ta tlawk tlawk a. Chu mini nileng chuan tumah in thukam khat mah kan sawi chhuak lo. Ngawih tlatna chuan nunna chhanhim theihna thil mak a thlen theih beiseiin ngawi rengin kan hmui phun chauhin kan tawngtai mawlh mawlh a. Mahse ni chu ralin kawl a rawn sen phut a, khawvel chu a rawn thim zui ta. Silai puak ri kan ngaichang ran a, rei lo teah silai puak ri van atanga ṭek ring taka rawn tla keh chuai chuai ang maiin a rawn ri ta thuai thuai mai le. Thlali leh a chanve ka tan hnuah loudspeaker-ah ka hming an rawn puang a, office-a kal turin thu min pe a ni. Hamet-a bawk a ni ang tiin hlauthawng takin ka va kal a, mahse Sister Mary chuan nui sangin, Brother Ali a lo kir tawh a, a hmu duh che a ni, a ti a. Ali nen kan inhmuh chuan Ayatollah Khomeini thlalak intarna hnuai tukverh pawh awm lohnaah min luhpui a. Thlali chhung Iraq indonaah kalin a keah hliam a tuar tih min hrilh a. Chumi hnuah phei chuan min kalsan hnu pawha min theihnghilh theih loh thu leh min hmangaih thu a sawi ta mai a. A tirte atang khan min lo hmangaih daih tawh a, Evin lung ina chhuahsan chhan ber pawh min hmuh chuan min theihnghilh theih dawn loh vang a lo ni. A pa hi Ayatollah Khomeini thianpa a nih avangin theihtawp chhuahin min chhanhim hram hram a lo ni tih min hrilh bawk. Thlali chhung inngaihtuahna hun a neih hnuah nupuiah ka nei dawn che a ni, hun ka pe ang che, i inngaihtuah tha dawn nia a ti ta mai a. Mak ti lutukin ka theih loh chhan a tam lutuk tiin ka chhang a, ka hmangaih lo che a, ka tana ruat i ni lo ka tih chuan tunge i tana ruat chu Andrea maw tiin min chhang thut mai a, ka phu zawk a, engtin nge Andrea a hriat ka hre lo, ka mutthilh laiin Andrea hming ka lo lam a nih ka ring a, Sawrkar phatsantu ni lo mah se, sawrkar phatsantu-ah a puh theih reng thu a sawi bawk. Alia chuan inneih ka duh loh chuan ka chhungte, a bikin Andrea chuan pawi sawi lo mah se a tawrh theih thu min hrilhin min vo ta a ni. Ka ngaihtuahnaah chuan intihhlum mai te a rawn lang a, chu chu Alia chuan hriain, Ka hria che. I intihhlum chu ka ring lo, mahse i intihhlum chuan Andrea hian i thih man a tuar dawn a ni a ti ta hmiah mai a. Ni thum chhung inngaihtuahna hun min pe a, mahse ngaihtuah ngaihna reng a awm lo. Ka hmangaihte leh ka chhungte ka thah tir dawn nge, dam chhung lung in ka tang dawn tih thlan chauh chu ka nei ta a ni. Ka Catholic Kohhran thara Sunday-a ka inkhawm tumin Andrea ka tawng a. Kohhran organ tumtu a ni. Michael Angelo lemziak David ang maiin a hmel thain a mitmu chu Caspian tuipui danglam loh lai ang maia pawl thianghlim a ni. Kan inhmelhriat hnuah Tehran University-a Electrical Engineering zirlai a nih thu leh Sorkharin sikul thar a khar tak avangin Armenian school pakhatah saptawng Physics leh Maths a zirtir thin thu a sawi a, amah chu aw zawi sap, tawngkam dam thlup mai hi a ni a, Kohhran zai pawl a tel turin min sawm a ni. Ka thian tha tak Arama chuan kar tin deuh thaw min thlah ziah a, nipui laiin America a pem an tum thu min hrilh a, ka himna tur ngaihtuahin ka khua a har hle. Ka piin a chanchin a lo ziah chu ka neih reng avangin Araman Irenai thiannu Anai hnenah min hruai a, Anai chuan Russian tawng atangin Persian-ah min lo lehsak a. Ka pi Gina Murotova chuan Russian Revolution laia a hmangaih Andrei-a thih dan te, ka pu, grandfather, Esa-a nena an inneih dan te, Russia a chhuahsan hnu leh Esa-a a ruka an thah dan te a lo ziak a, ka chhiar zawh chuan ka pi malzia leh huaisenzia ka hrethiam a, a tuar chhuah theih chuan keipawhin ka tuar chhuak ve thei turah ka inngai tlat a ni. Sorkar thar hnuaiah chuan thil zawng zawng a chhe zawngin a inher ta zel a, hijab leh chador khauh takin an kalpui a, sorkar dodal tupawl apiang chu dan kalh illegal ah an puang a, zirlai te pawh Death to America tih ang chi slogan au chhuah pui turin an nawr lui thin. Kan principal thar Khanum Mahmoudi-i chuan zirlai te hmai phih sak hialin make-up an hman leh hman loh a en dik a, zirlai ten lungawi lohna lantirin strike kan huaihawt a, mahse guard ten kan sikul an rawn vo tak avangin kan tawp leh ta a ni. May 1974 ah TV ah September ni riatah Jaleh Square a buaina documentary an lantirna ah chuan a rasa ruang truck a an theh lut lai ngei mai ka hmu a. A rama nen TV station ah kalin chu tape chu kan en nawn a, Chiang takin a rasa a ni tih kan hre ta a ni. Ka chhungril a kehsawm vek a, ka nu bulah ka sawi chhuah chuan a pawi hle mai, mahse i theihnghilh ve mai ang tiin min lo hnem a, mahse chu chu thil harsa tak a ni. September 1980 ah Iran leh Iraq indona a rawn chhuak a, protest rally pakhatah ka kal ve a. Chutah chuan hmeichhe pakhatin Executed in Evin tih thlalak kengin mipui a aupui a, guard ten silai an rawn kah tak avangin mi tam tak an tlan chhe hlawm a. Chu thil thleng chuan min tina em em a, mahse ka intihuaisen lui hram hram a ni. Ka nu leh pa in card an khelh thinnaah ka tel ve a, pawisa ka hlawh chhuah hnuah thawmhnaw nalh tak tak ka lei a, chu chuan min ti hlim hle. Andrea nena kan inbiaknaah pawh ka him loh zia leh sawrkhar man mai theih dinhmuna ka din zia ka hrilh a, ani chuan ram chhuahsana biru turin min ti a, mahse ka thei lo. Kum 1981 tir lamah chuan sorkar thar nena inmil chu thil harsa tak a lo ni a, ka sikul kal chu bansanin inah ka inkhung ta zawk a. A rama pawhin kan ram a chhuahsan ta. Kan inthlah chu a lungchhiat thlak hle. Sarai nen kan inbe reng a, Gitai pawh an man tak thu leh a chhungten chhuahtir leh an tum dan te min hrilh a, keini pawh chuan min man hun tur Kan nghak tawp mai a ni tih kan hria a ni. Mahse, engmah tih theih kan nei lo. Ka nu leh pa te avangin in ka chhuahsan ngam bawk si lo. Alia chu ka chhungte leh ka hmangaih Andrea te avangin ka hnial ngam ta lo va. I duh loh chuan Andrea hi ka that ang a, i chhungte pawh ka man vek ang, a ti si a. Ka chungchang Alia'n a pa hnenah a sawi a, A pa pawhin Muslim-ah min inlehtir phawt chuan nupuia min neihtir chu a phal thu a hrilh bawk a ni. Ka Kristianna chu kalsanin Evin lung inchhunga tawngtaina hmunah chuan Muslim ka ni ta a. Ka hmingah Fatemeh tih hming min phuahsak bawk a. Ka nu leh pa te min hmu tura an rawn kalin Muslim ka ni tawh tih ka hrilh a, an tap nasa hle. Alia chuan a tiam angin Andrea hmuh chu min phalsak ta a. Father Martini Church-ah ka nu leh Andrea te nen kan inhmu a, ka nun hi ka chhungte leh ka hmangaihte lakah ka phatsan tih ka hria a. Mahse Andrea chuan, Ka lo nghak reng ang che, tiin min hrilh a. Chu thu chu ka dam khawchhuah beiseina awmchhun a ni ta. Alia chuan in lianpui mai A hmun hma pawh nuam tak mai a lo lei a, a hmun chu a mawiin pangparin a khat a, mahse chu chu Evin lung in lian zawk dang ang chiah a ni tih ka hria. Alia chuan inchhunga furniture vel te chu ka duh dan danin chei se min duh a, bazar pui turin min sawm bawk. Amah chu hmeichhe chungah a thain a insum thei hle a, Mahse a kutah mi tam takin an nunna an chan tawh tih ka hriatna chuan ka thavah min man tlat thin a ni. Alia nen kan inhmuh leh hian ka nun hi tu emaw thununna hnuaia awm reng a nih zia ka hre thar leh thin a. Ka Kristianna ka phatsan a, ka hmangaihte ka kalsan a, mahse ka nunna erawh a him ta. Ka pi in a chanchin a ziah leh ka nun hi a inang telh telh a, ka pi chu harsatna karah a dam khawchhuak a, kei pawh ka dam khawchhuak ve ngei tur a ni tiin ka inthlamuan thin. Ali a nupui hual leh a nupui ni turin ka inpeih ta a, mahse ka thinlungah erawh chuan ka pi, Aras leh Andrea te hlir an awm thung. Khawvel mawi tak leh duhawm takah hian Evin lung inthim tak aiin Alia hi ka hmangaih thei ngai dawn lo tih ka chiang hle a, mahse ka chhungte him nan ka dam khawchhuah a ngai si. Hei hi ka nun kawng thar, thihna leh nunna inkarah ka luhchilh ta a ni. July ni 23, 1982 ah kan innei ta a, Alia nu chuan ka nun beidawn zia a hmuh avangin min khawngaih hle a, Ka pi anga min enkawl a tumna chuan ka rilru a ti no hle. Mahse kan inneihna ka chhungte hriat lovin thup a ni a. Ali a hmalakna avangin ka thihna tura thutlukna kha kum thum tanah an ti hniam ta a. Inneih zanah chuan ka hmangaih loh mipa bulah ka mu a. Ka Kristianna leh ka nunhlui ka phatsan tih ka hriatna chuan min ti na ngawih ngawih a ni. A tuk zingah chuan A fanu ang maia Alia nuin min duatna te, Alia'n nupuia ka neih chhan che chu ka hmangaih vang che a ni a tih te chuan ka thinlung a hneh zo lo. Ka thinlung chu khawvel dangah Andrea nen an awm daih tawh a ni. Evina ka kir leh hnuah lung in nun chu a hma aiin a hreawm zawk a, Mina, Nula kum 17 mi sorkar dodalna thu a ziah avanga an man chu Hameta ten an sawi sahlum tih ka hriat chuan min ti na hle a. Chutih lai chuan ka thiannu Sarah-i nen kan inhmu leh a, kan tan chuan nun hi a beidawn thlakin thihna chu tlanchhiatna angah kan ngai a ni. Alia chuan min duat hle mah se, mi dawm hna a thawh thin ka hriatna hian ka taksa a ti khur thin. Retrial neih a nih hnuah Kum thum chhung chu lung inah ka tan a ngai dawn tih ka hria a, ka nun hi phatsanna leh inthununna hnuaiah awm reng a ni. Ka chhungte him nan ka dam khawchhuah a ngai a, Andrea nen kan inhmuh leh hun tur beiseiin he nun rapthlak hi ka tuar chhuak zel a ni. Ka pi thawnthu ziah ang bawkin harsatna karah hian ka nunna hi ka humhim a ngai a, thihna thlengin ka hmachhawn zel dawn a ni. September ni 26. Thawh ṭan ni a ni a, Alia nen a nu leh pa te inah zanriah ei turin kan kal a, a hna aṭanga a ban, resignation, aṭangin kar hnih lai a liam tawh a. Zanriah kan ei laiin kar khat hnu velah Evin lung in chu chhuahsanin ka puala in min lo leisak tawhah khan kan let tawh dawn tih min hrilh a. Zan dar sawm velah mang ṭha tiin kan chhuak ta a, Zan boruak a vawh deuh avangin Ali-a nu leh pa te chu pawnah an rawn chhuak ve lo. An kawt leh kawtthler inkar thir kawngkhar Ali-a'n a nawr hawn rual chuan a ri ṭuah ṭuah a. Kan hnunga inkhar leh chuan a ri khup a. Motor dahna Fit 80 vela hla kawt thler zau deuh laia kan dah chu kan pan a, hla tak atangin ui a bauh ri that that bawk. Thawk leh khatah motorcycle ri bengchheng takin zan reh tak chu a rawn pawt chat ta thut mai le. Ka hawi chhuak a, kawng kual lai atanga min rawn pan mek chu ka hmu a, mi pahnih an rawn chuang a, Ka hmuh rual rual chuan thil thleng tur chu ka hrethiam nghal mai. Alia pawhin a hria a, min rawn nam dawr a, ka tlu a, leiah ka bawk ta thlawp a, silai a rawn puak ta thuai thuai mai. Nunna leh thihna inkarah hun tawi te chhung chuan thimna chuan min rawn tuam hlup a, chutah ka mitah eng fiah lo ruai hi a rawn lang a, ka ruh chhungah na ngut ngut hi ka hre ta a, ka chungah Alia lo bawk reng a, Che hlei thei lo chungin a lamah ka inher hram hram a, Ali, i tha em? ka ti a. A rawn rum ṭuah ṭuah a, a mitmeng mak tihna leh na tuar hmel lang chungin min en a. Ka taksa leh ka ke te chu puan luma tuam ang maiin a lum nuam tlat pek a ni. A nu leh pa te chu kan lam panin an rawn tlan phei a, Ambulance tiin ka au thawt a, Ambulance ko rawh u tiin. A nu chu in chhung lamah a tlan let leh nghal a, a lu tuamna chador var chu a darah a tla thla a, a sam tuak vek tawh chu a lang a, a pa chu kan bulah a rawn ṭhing ṭhi a, I ṭha em? tiin Alia chuan min zawt a, ka taksa chu a na deuh nain na erawh ka ti lutuk lo. Alia thisen chuan min lo bual khat vek a lo ni a, ka ṭha e ka ti a, Alia'n ka kut a rawn hum a, Ka pa, a chhungte hnenah lo hruai ang che aw, a ti hram a. Ka kuah bet vawng vawng a, a lu chuan ka awm a rawn ngheng a, min nam tlu lo se chuan keimah zawk hi silai mu khan min deng ngei ang. Ka nunna min chhanhim sak leh ta a ni. Lalpa, khawngaihin thih tir lul suh tiin ka chap a, a rawn nui a, Amah hi ka lo haw thin a, a chungah ka lo thinrim thin, ngaihdam hram pawh ka tum thin a, beidawng tak chunga hmangaihna pek hram ka lo tum bawk thin a nih kha. Boruak hip luh tumin a thaw kawk kawk a, a awm bawr a kangin a hniam a, chutah a tawp ta hmak a, khawvel chu kan velah a la vir zel a, mahse keini chu thihna leh nunna inkar kawr ruam thuk takah kan inthen ta thut a ni. Thihna thim chhah tak kar atanga luh chhuah a, hruai let leh ka chak ngawih ngawih a ni. Ka pum a rawn na thip zawk a, ka vel chu khawvel thim mupin a rawn chim pil lai chu ka hriat hnuhnung ber a ni. Ka mit ka han meng a, plastic ip fiah tak atangin tui tling far te chu tube ah a far liam keuh keuh a, ka mit chuan tube chu a zawh thla a, ka kut ding lamah a lo inzawm a. A chhung chu a thim deuh a, dim light eng raih chauh chu a eng a, khum var leh fai takah ka lo mu a, ka khum sira dawhkan ti tak te ah phone a awm a, ka kut vei lamin lak ka tum a, ka pumah a na thip ta zawk hi a rawn awm a, ka let leh tawp a, ka thaw ka la kawk a, a na chu a reh tial tial a. Phone chu ka beng bulah ka han dah a, a lo nung lo. Ka mittui a rawn luang chhuak ngiai ngiai a. Kawngkhar a rawn inhawng a, eng fiah tak hian min rawn chhun a. Hmeichhe pakhat hmai khuhna var leh kawr var man chu ha hi a rawn lut a, Khawiah nge ka awm tiin ka lo zawt a. A tha vek e Bawihi, damdawi inah i awm mek a ni. Enge i hriat chhuah theih a ti a. Ka pasal a thi, Lalpa, engati nge a nat em em le? ka ti a. Hmeichhia chu a chhuak a, ka mit ka chhing a, a thi tawh, a liam ta, ka khua a har a ni. A har vawng vawng mai, a rasa ruang motor-a sipai ten an theh lut lai ka hmuh tum ang chiah khan ka awm a. Mahse, a rasa kha chu ka hmangaih a, Alia hi chu ka hmangaih ngai si lo. Enge ka chungah dik lohna awm le? Hei hi lungngaihna thuk leh chak tak si chu a ni. Tu emaw in ka hmingin min rawn ko va, ka han men chuan patling pakhat hmui hmul tuak tawh leh lu kawlh deuh hi ka hmu a, doctor a nih thu sawiin na ka neih leh neih loh min zawt a, ka neih loh thu in ka chhang a, chutah ka naute ka chhiat tih min hrilh ta mai a, ka chhungrila beiseina tlem te la awm ve chu a chim sawp ta vek a ni. Ni hnih vel chhung chu mumang rap thlak tak tak leh a tak inkarah ka leng kual ruai a, thil fiah lo ruai leh awri ruai ruai karah chuan ka khum bul a, Mister Musovi-a thu chu ka hmu a, tap chungin, Hei chu kan vaia tuar atan chuan a nasa mah mah a ni, a ti a. Mahse, Pathian rorelna chu kan pawm mai a ngai a ni. Pathian rorelna hi hriatthiam ka chak a, mahse ka hrethiam thei si lo. Mister Musavi-a awri chu a fiah lo tial tial a, a reh ta hmak a. Ka mumangah Andrea nen tuipui kama kut insuih rial a kan kal lai ka hmu a. Tarane-i a awm a, Sarah, Gita leh Arasa te pawh an awm. Rei lo te hnuah ka nu leh pa te cottage kawngkharah dingin kawngpui lam ka thlir a. Alia chuan min rawn mang thain min kalsan mek a ni. Pum phak tumin ka theih tawpin ka tlan a, a hmingin ka ko mawlh mawlh a, mahse a lo bo hman tawh a. Ka chalah thil vawt takin min rawn deh avangin ka harh zawk a, Akrami, Alia farnu chu ka khum bulah a lo ding a, a kut vawt tak chu ka lo hre hman a ni. A mit hnuai a val kalh a, a lo tap mek a, Khawiah nge ka awm pawh ka hre chhuak zo lo. Damdawiinah ka awm tih min hriat tir a, Alia kha a thi tak zet em tiin ka zawt a, a thih thuin min chhang. Tap hlawp hlawpin ka khumah min rawn bawh a, min rawn kuah vawng vawng a. Ka rilru a harh deuh hnu chuan Mister Musovi, Alia pa chuan ka chhuah theih nan hma a lak tur thu min hrilh a, mahse chu mi hma chuan Evin lung inah bawk min letpui rih a ngaih thu a sawi a. Alian a thih hma ni tlem teah a rokhawm tur ziakin a lo siam a, a neih engkim min hnuchhe a ni tih min hrilh bawk a. Mahse kei chuan Alia thil neih reng reng lak chu thil dik a nih ka rin loh thu ka hrilh a. I chhungte hnenah i pasal neih chungchang hi hrilh i duh lo a ni tiraw? tiin min zawt a, ka chhang lo. Ka fapa kha i ti hlim hle a ni. A ti a, Nun bul tan that i phu a ni, dam ruiin a ti leh a. A kutah Ali a tawngtai thi. Khum chungin ka khum bula thut phah ah a thu a, Ali a nu, Fatemeh Khanum chu enge a an tiin ka zawt a, ani chu a tuar chhel hle tih a sawi a. Akrami enge a an ka ti a, ni hnih liam tak khan a rawn kan che a, a rawn be dawn che a, mahse i lo tha vak si lo a. Aw, a lo kal tak e, ka hre chhuak leh e. Naute a nei tawh a, mipa a ni e, chhuang tih hriat tak hian a nui deuh sak a, engtik khan nge tiin ka zawt a, ani chuan, Ali a chanchin kan hrilh hnu lawk khan nau a vei a ni, a ti a. Agrami chu ka awmna damdawi inah lo awm ve reng a, Thisen a chhuak nasa hle a, mahse tunah chuan an thunun thei tawh a, naute chu a vun a eng deuh a, mahse a zia chho mek a ni. Evina min kirpui hmain Mister Musavia chuan Akrami leh a fapa thar Alia tia hming an sak chu min hmuhpui a. Akrami room kan pan laiin tukverh lianpui pakhata naute 30 vel an naute khuma mu leh tap mek chu kan kal pel a. Mister Musavi-a chuan naute te tak te, hmai sen leh chuar deuh uar taka lo tap mek chu a kawk a, chu chu Alia te reuh chu a ni. Ka pawm ve duh thu ka sawi a, nurse chuan min rawn pe a, ka awm a pawm a ka han awih hliau hliau chuan a tap chu a bang a, ka kawr fual hak lai chu a fawp ta dawk dawk a, a rilṭam a lo ni. Ka mittui ka dang thei lo va, Agrami hnenah ka hruai a, hnute a pe ta a ni. Ka naute kha chu a thi tawh si a, nungdam se chu ka hmangaih em em dawn a ni. Mahse hnute ka pe in a diaper te ka thlak ngai dawn lo va, ka infiampuiin a seilian lai ka hmu ve dawn ta lo a ni. 246 office ka va luh a, ka mit tuamna ka phelh chiah chu guard ka la hmuh ngai loh pakhat hian chiang takin min lo melh a, kum 14 vel mi a ni a, elsen hmel tak hian a nui sawng a. Marina mi hming thang nge Fatemeh Moradi bak ka ti zawk dawn che, kan inhmu ta hram e, thil pakhat hre reng rawh, Keimah hi hetah chuan hotu ka ni tawh a, tun atang chuan eng duhsakna bik mah i dawng tawh lovang. Midang zawng zawng ang bawka en i ni tawh ang, i hrethiam em? a ti a. Ka lu ka bu nghat a, Khawiah nge Sister Mary a awm? ka ti a. Evin atangin Revolutionary Guard Sister te chu hmun dangah sawn an ni tawh. Kei chu Sister Zainapi ka ni a, Islamic Committee member ka ni. Keinin thu kan nei tawh, zawh tur dang i la nei em? a ti a, Nei lo, tiin ka chhang a, I room ah kal rawh, a ti vin ta thak a. Khawvel hian ka rin thu chu a dik loh zia min hriattir leh thin. Thil hi a lo la chhe telh telh thei a lo ni. Mahse mittui far khat pawh seng chhuak thei tawh lo khawpin ka chau tawh a ni. Room six-ah chuan ka thiante chuan min rawn bial laih laih a, Bahari aw chuan, Nula te u, thawl deuhin awm tir teh u, Marina, i tha em? a rawn ti a. A mitah tak ka melh a, awri zawng zawng chu a reh ta riai riai a. Ka harh chhuah leh chuan kil khatah leiah hian puan sinin ka lo mu a, Bahari chu ka bulah thuin Quran a lo chhiar mek a. Bahar, ka ti a, a rawn nui a. Ni khaw hre lovin i awm hlen dawn emaw ka lo ti hman asin, khawiah nge i bo daih a? a ti a. Ali-a thah a nih thu chu ka hrilh a, a phu zawk a, a phu tawk chiah a hmu a nih chu, a ti a. Ni love, Bahar, hetiang hi chu a phu bik lo asin, ka ti a. Bahari chuan, I chunga a thil tih avang khan i haw hle a ni lawm ni? a ti a. Engvanga mi zawng zawngin he zawhna hi min zawn nge an nih le? A pumin a sual vek lo asin, thatna lai a nei ve bawk a, a khawharin a lungngai thei hle a, inthlak danglama mi tanpui a duh thin. Mahse engtin nge a ti ang tih a hre lo emaw? A hria a nih pawhin Hameta te ang misual hian an dang bet tlat a ni, ka ti a. I thusawi awmzia pawh ka hre lo. A pawng sual nawn fo che a ni lawm ni? a ti a. Kei chuan, Kan innei alawm, ka ti leh a. Ani chuan, Neih chu i duh a mi? a ti a. Duh lo, tiin ka chhang a. A ti lui che a ni lawm ni? a ti leh a. Aw, ka ti a. Dan anga nei che pawh ni se, tih luihna tho a ni, a ti a. Kar hnih vel a liam hnuah loudspeaker ah ka hming an rawn puang a, Mister Musovia chuan office ah min lo nghak a, Sister Zainapi chuan zan dar sawm hma a ka let leh ngei ngei tur thu ziakna lehkha ah hming min ziah tir a, kan inah zanriah ei turin ka hruai dawn che a ni, office atanga kan chhuah rual rual chuan a ti a. Heng sister thar te hi an fel lo khawp mai a ti a, kei chuan ni e, an fel lo khawp mai ka ti liam ve mai a. Mister Musovia chu a motor kan pan lai chuan a rilru a buai hmel hle a, lung in tual zawl kan pelh hnu chuan ka zia awm tawh leh tawh loh min zawt a, ka zia awm tawh thu ka hrilh a, amah leh a chhungte pawh an zia ve tawh thu leh Pathianin chakna a pek thu te Akrami nautein a theih ang anga a tihbuai thu te a sawi a, chutah thawk a han la hawk a. Ali-a thihna hi an thawhpui te ngeiin a ruka an thah a nih thu hriatna a dawn thu min hrilh ta a. Mak ka ti lutuk. Hamet-a maw? tiin ka zawn nghal vat a. Aw ni e, a tel ve ngei a ni. Mahse finfiah theih a ni si lo, a ti a. Ali-a'n Assadollah-e Ladjevardi-a nen buaina an neih thu min hrilh thin thu ka sawi a. Mister Mousavi-a chuan chu inthahna chu Ladjevardi-a tirh a nih a rinhlelh thu a sawi bawk. Thil sual titute chu dan hmaa hrem an nih theih nan tih theih engemaw tal i nei em? tiin ka zawt a. Nei lo, ka sawi tawh ang khan engmah finfiah theih a ni lo. A hmutute pawn thuhretu nih an ngam ngai dawn lo, a ti a. March ni 26 1984 zingah chuan ka hming an rawn puang a, ka thiante nen tap chungin kan inthlah a, Evin lung inkhawngkhar lianpui chu ka pel a. Ruah sur hnuaiah Luna park panin ka kal a, Chutah chuan ka nu leh pa leh ka hmangaih Andrea ten min lo nghak a, Andrea ka hmuh rual chuan min lo la nghak reng a ni tih ka hria a, ka hlim hle. Mahse in ka thlen chuan thil a lo danglam vek tawh a, ka lehkhabu ngainat em em The Chronicles of Narnia thlengin a awm tawh lo. Sipai ten min rawn man nawn leh a hlauh lutuk avangin ka nu in ka lehkhabu zawng zawng te chu Tuiah nawt sawmin bawlhhlawhah a lo paih vek chu niin ka kum 19 tlinna birthday kan lawm a, ka chhungte leh thiante an rawn kal khawm a, mahse tumahin kum hnih chhung Evin lungina ka thil tawrh rapthlak tak te kha min zawt ngam lo va, hriat pawh an duh hek lo. Ka bulah awm mahse keimahah chuan khawharna nasa tak a la awm a. In chu a ngai a ni thei. Mahse keimah hi ka pangngai tawh lo. Ka naupan lai nun thlamuang tak kha a boral hlen ta a ni. Evina ka awm laia ka beiseina neih chhun Andrea nen chuan lehkha kan zir dun thin a. Nikhat chu kan kawt zawlah inkuah rialin kan thu a, Andrea chuan inneih a rawt ta a. Islamic danah chuan Muslim hmeichhiain Kristian mipa a nei tur a ni lova. Man chhuah kan nih chuan kan pahnihin thihna kan tuar thei a ni. Andrea chuan a hrilhhaihthlak zia min hrilh a. Evin atanga ka chhuah dawn ni khan sipai pakhat Mohammed-a a ni ngei ang. Andrea hnenah, Marinai hi i nei thei lo ang. Nupuia i nei a nih chuan thihna in tuar ang tiin a lo vo a lo ni. Mahse Andrea chuan, Hetiang reng hian engchen nge min namnul an tum? Kan inhmangaih a, kan innei ang, a ti nghet tlat a. Ka chhungte leh thianten min dang nasa hle. Husang khan a phei chuan ka thih phah theih thu sawiin min ngen hial a, mahse ka thinrimna ka up beh chu a rawn puak chhuak a, tuman ka pasal nei turah thu innei lo. Sorkar hian ka nunna an thunun tur a ni lo, tiin ka tap chhuak ta hial a. Sipai rapthlak tak te leh sawrkhar khauh tak chu ka hlau tawh bik lo. Ka nunna aiin ka dikna a pawimawh zawk a ni. Kan inneih dawn hnaih chuan kan cottage luiah ka kal a, Arasa nena kan tawngtaina hmun prayer rock ah kalin Alian zungbun min pek ka wedding ring hmasa chu lungkarah ka phum bo ta daih a. July ni 18, 1985 ah Andrea nen chuan biakinah mawi takin kan innei ta a ni. Andrea chu sipaia a kal a ngaih loh nan Iran chhim chhak lam thlaler ram reh takah Zahedin University-ah zirtirtu hna a hmu a. Chutah chuan rambuai leh Tehran khawpuia missile tla reng te atangin kan him a, thlaler reh takah chuan kan nunhlui theihnghilh tumin ka theihtawp ka chhuah a ni. Nau ka pai leh ta, thlariat a niin ultrasound an ti a, doctor pakhatin ka naute chu a lu a lian lutuk tiin a lu ah verin i la chhuak mai ang, zai chhuah tlak a ni lo a ti ta mai a. Ka naute hi ka chan nawn leh dawn lo reng reng tiin hlauhawm pawh sawi lovin Tehranah ka thlawk phei a. December ni 31, 1988 khan kan fapa Michael-a chu him takin ka hring ta a ni. 1989 ah Evin lung in siamtu leh thihna tam tak thlentu Ayatollah Khomeini chu a thi a. Mihring mak ta duaih kua laiin a ruang chu an zui a, an sakhaw hruaitu a nih avangin an at chilh hle. Khawvel chu mak ka ti lehzual. Engtin nge heng mipuite hian an fate lung ina thattu hi hetiang taka an hmangaih theih le tiin ka ngaihtuah a ni. Iran ramah kan him dawn lo tih kan hriat avangin ram dang. Spain lama pem turin kan inbuatsaih a, mahse Evin-ah chuan ram chhuahsan man atan pawisa tam tak, tomans, nuaih nga, US dollar, 3500 vel deposit a ngai tlat mai. Ka pa hnenah puihna dilin ka kal a, ka pa chuan sum a ngah hle a, Pa, min puk tir la, hna ka hmuh ve leh ka rul leh dawn che nia tiin ka ngen a, mahse ka pa chuan thawnthu tawi te min hrilh a. Sangha mantu pahnih tuipuiah an kal a, thlipuiin a nuai a, pakhatin Pathian ropui tak hnenah chhanhimna dil ang a tih chuan a thianpa chuan Pathian chu a ropui a ni thei e, mahse he lawng hi a te lu lai em a ni a ti a, an pahnihin an pil ta a ni tiin min chhang a, mak ka ti lutuk. Evina ka tan chhan pawh kha politics thil a ni a, hetah himna ka nei lo tih a hria, keimah aiin i pawisa i hmangaih zawk a nih hi ka ti a, Ka pa chuan ka nunna aiin a sum a thlang zawk a, midang tumahin min tanpui lo a nih pawhin mahni fate thlahthlam chu thil na tak a ni. Alia pa, Mister Musavia be ta ila chuan sum chu min pe ngei dawn tih ka hria. Mahse, ka nunhlui chu phawrh nawn leh ka duh tawh lo a ni. Vanneihthlak takin Andrea pa investment hnuchhiah atangin pawisa chu kan hmu ta hlauh a ni. October ni 26, 1990 zing khawvawt tak hnuaiah ka nu leh pa te nen tap chungin airport ah kan inthlah a, Michael-a chu ka pawm a, Swiss Air thlawhnaah kan chuang ta a, Iran ramri kan pel chiah chu hmeichhe ho chuan an hmai tuamna hijab te phelhin makeup an inhnawih nghal mawlh mawlh a, thlawhna ri vung vung karah chuan ka mit ka chhing ta a. Iran ramah chuan ka lungngaihna ka pi bawm mawi tak a rasa pheng lawng min pek a tum thi leh zungbun te chu ka hnuchhiah ta vek a. Vantirhkoh te chenna ramah chuan ka prayer rock hnuaiah heng thil hlauh tak te hi ka chhar leh ngei ka beisei. Iran ram hmu tawh ngai lo tur leh kuta zalenna kengin ka hmangaih te nen khawvel thar kan pan ta a ni. August ni 28, 1991 a lo nih chuan Madrid a Nuriat leh Budapest a thla sawm ngawt kan lehkha pawimawh tifel tura kan nghah hnuin Swiss Air thlawhna chuan Zurich Airport min thlenpui a, chutah chuan Toronto pan tur thlawhna a chuang turin intlarin kan ding ve ta a. Michael-a chu sap tawng tlem azawng ka zirtir a, ram mawi tak Canada chanchin thlasika vur tla tam tak leh vur milem lian pui pui kan siam theihna tur leh thal laia khawlum nuam leh hring nghalh maia dil pawl ram maia kan hleuh theihna tur chanchin te chu ka hrilh a. Ka bul hnaiah a ding a, ka kut vuanin a phur lutuk chu a mit a meng bial kawk kawk a. Kan hma chiah tlarah chuan Canadian zirlai thenkhat an ding ve a, Ka awt hle. Canadian nih chu eng ang tak ni ang maw tiin ka ngaihtuah a. Toronto thlen chu ka nghakhlel tawh hle mai tiin an zinga pakhat chuan a sawi a, a dang leh chuan kei pawh a ti a. Hetah hian hun nuam tak kan hmang ngei a, mahse mahni intluk a awm lo a ti zui a. Chu mi tum chuan chung thalaite hlim hmel leh ngaihtha taka an nui hmel ka hmuh chuan Canada-ah chuan kan hlim dawn a ni tih ka hria a. Chu chu kan inthar zalen leh him taka kan awm theihna, kan fate enkawl sei liana an chhang lian lai kan thlir theih leh kan in dik tak a la ni dawn a ni. Kan chanchin rawn chhiar thin te hi lehkhabu chhah pui pui phek 300 400 laia chhah te an ni hlawm thin a, chu chu darkar hnih khat lek chhunga chhiar zawh theih turin khaikhawm a ni thin. Chanchin a fun kim lo em em a, inkal thelh leh inhmu rem meuh lo te pawh awm fo thin a ni. Ngaihthlak dan min lo thiam sak zel turin kan ngen nawn leh a che u. Kan video te a tawp thlenga min lo ngaihthlak sak a, min lo thlir sak thin avangin kan lawm e. Lalpan malsawm zel cheu rawh se.